chung ko pakhat hi longin an zina richa thi kum kombi nia Emilien hi kum sarinin unau piang hun chun dinawa ma se anin ka zanani richa da pa hian a fa te chu azin pui ani no pangti taka an har khop maya an chu chhum tu in thalak seksi tak tak a thurok te chun lo hai chuaka an lo en vera an chu chhum tu hi pedi ania chutia a thalak thurok an en awanga a haulai chuan an long chu a ri bur maya a khuta lui mai pedi chuan rang takin chan chuan a longa chuan a chuan tir wata richa ta pa te ve thung chu longdanga an chuang boka engtin mo chuan an him thei hrama ma se longkang khu an sat em awangin anin bo ta hloma pedi le no pang panhi le chu tui pui zau taka chuan an bo ta ni tu khat chu thiau ka mun moi tak mai hi an mu ta hlo maya rang takin chulai hmuna chuan kalin eitu nge om ti te en turin an cheta watwata tui thiang hlem le eitur dang lo om nual boka no pang pani hian me hring lu ngo te an chara engma an khathiam velem lova ma se pedi hi chuan thil lenga motak helai hmuna hian a thleng to ni ti a khathiam mai ni Emilien chuan berry pakhat alo eya pedi chuan hawin hetiang hi eime ro tu me hring tan a hlo om ti na frila ti chuan min an lo san chu anga kin churai hmuna chuan an om ta top mai ni kuna liam zera pedi chuan richard le Emilien chu sanghaman dan te zirtira an tom him na in sak dan tur te le thil dang a zirtir ta treu maya zan khat chu zu in mel lain khuang ri hi khetatlat maya atu zinga chuan chulai thom a hriat na hmun lam chu va pana lungpui chunga chuan engsa emo sa som nuai hi awa hmuwa rang takin atlan leta no pang ho hena chuan ra lelama son kal lo turin in tiam tira ma se zan khat chu pedi chu zu a ruina em maya roi taka alam vel no chuan a zat thazuya a har le chuan in ti har nan ti in tuya va hleva ma se a roi ala ga che lo wangin a kon let le mai lova nakin deuh chuan richard te pani chuan pedi chuan vazong ta an vazon mu meu chuan pedi chu lo thirang do mai ni chuta rang takin an kal suna richard te pani chuan an hmalom huna engen ton zel don khredovin an ommol ve top tamai ni Emilien chuan kan omnom hun hi chua sanang tin asoya atu ka chuan richard nen chuan apia dewa thliakar pakhazo ka chuan an kalta pedi khan thil tam tak lo zirtir hmana wangin anin ka thleng ve mai boka an vakalna chuan eitur ten la khoma an omna tur hmun ten siama huna liam zera an lo lian ve zer boka kumtam tak chulai huna an khosak nu chuan an nun phungpo ngaya an nei chhotan ta nitin an eitur an zonga tin an chen na in an siam thadeu kan boka nula tangwal an lo ni ve don ta lian wai to ma se an ngai to na chu an no pan lai ang kan tho khala nia an taksa danglam na lo thleng te chu an khwevea ma se aum zian khatak tak lem lo ni ne kha chu Emilien tuya hleu lain thi sen a mutatlat maya a han en chian chuan chu thi sen chu ama tanga chuak ala ni zuya richa tan ro mu chuan tran puya tuma ain ti pem palania nga tin apem lai te zona han tuma ma se Emilien chuan ro du lova avoi khatnan a period veya ma se an khathiam si lo ni richa chuan chutia angai sakdon puwa adu tlat lo chu khathiam lovin a thinare ma nakin deuh chuan Emilien chuan richa chu a han ena tun hmang lo deuh enga mongai tu na anei chhotan ta ma se richa te chuan atom puina adu lo wang khan alalung oi chia lo ni zan khat chu khuang in vori kha an khwevele tatlat maya atu lo ni chuan richa chuan Emilien in buan lai a mu chuan ani po chuan ngai to na dang apu chho deuh tran tatlat maya akha toking khuang in vori kha an khwele thina chulai hmun chu Emilien chuan avazong chuak ta nge nge a lung lian deuh me hring luang deuh te ava hmuwa
thi sen duang nguai mai te chu va hmuwa a hlau ta em aya roi chat hne na chuan engkim a vasoya khalung kha pathian ani anga tin a vasoi ni roi chat chuan voi khatma kal to lo tu kana tia zana chuan emilian chuan amumanga roi chat in beroi sen kha lo aya tuya atla hlum lai te amhuwa a hak hlol maya roi chat hne na chuan min kal san suang che ti na khila lo thon na engemaw tak anei ni chuta chuan anin kuwa anin fopa an che sual trepa ma se emilian chuan adu lova Richard po chuan ati loi tabik lo ni chumi zan chuan Richard chuan emilian chu vakhosak pui atum leya ma se emilian chuan adu lo thule kalson turin atia atu galo ni chuan Richard chu alung oi vak lo emilian in abiak poina chang thadu lova akokin emilian chuan Richard chu zui zela chuta Richard chu amale ma aloin khoi ti avanghuta Richard hian ataksa ti sachak na chu athiam dan danin alo ti lo tling ve ni tum kha chu Richard chuan long pakhat a hmuwa rang takin an hriat thei turin signal siam a han tuma chutia boy em lai chuan Emily ne ro chuan engma lo ti lova alo thu mai maya Richard chulung oi lo khop mai along siam chok be hmang chuan kalsan dai atuma ma se ti phone ana sata wangin along siam po chu a chele veka vau ka ma bok chuan a ronin leulet lea Emily chuan alo ni za to khop mai Emily chuan helai mun he kan in ani towa chu wangin chu asan tum boi to lawang chuan ni chenei thil ti kha awm zia ka hriania ti na vasoya Richard chuan kan mi mal thil chin za sak ve la ti in alung oi vak lo ni Richard chuan Emily thum no chu vom chuakin in khata po ganom to lawang atia chumi tlai chuan ro asuk na su khop mai Emily chu abulpu ka chuan atoma atu ka chuan Emily chuan lungliam pui omna khan kalin pangpa ka wada pathian nia ang iwang ani a hola ma chuan sanga tur nei chi ka fu pal lo maya te chuan amuta kan mai Richard chuan Emily chu adam lo ani ti khria in lungliam pui omna chuan ava khuaya Emily dam theinan adil ta ni ti chuan anin khuai holea chuta tang chuan in ngai taka omin amudun ta nge nge ya an taksa chak na om chu khe thiamin anin phuruk ton sakta an lim ta phian ani huna liam zera nupang mai chuan lim takin anom dun chhotran ta tum khat chu Emily chu aw manuam lova apum lam chu diklo ni na khria Richard chuan a handap vela Emily pum chu a che khut ni te hian a khria Emily hian nawa pai ni te chuan engkem mai chuan khriat ngai lo thil ani wangin an ma chon chho mop mop maya khuang in vori khan khale ta Richard chu churai hmuna chuan vakalin nam mol ho kan ti mai an lam hup hup lai te chu awa hmuta an pathian hena mi an hlan lai te awa hmuwa Richard chuan takin atlan le ta Emily chuan naw lo ve ve mek buka zing lo ni ma chuan an tin tin amo naw chuan nei ve ta aminga pedi yan sa atan tir chuan naw te chom dan tur po an thiam lova ei tur le in tur pek an han tuma a ei du si lova Emily chuan han poma te chuan naw te chuan anun hu te chu dapin an heta te chuan an kha thiam ve chhota ni Richard chuan an pialok thiau ka kan hammol ho chuan an mani me khring puite an pathian hena an hlan thrin ti te chu a kha chuak zela chu thil thalo takani tin mani me khring puite chunga he tiang hi kan ti ve tu ani lo tin an chung kwa chuan hlim taka chho zel an tum ta ni naute po chu lo lian ve zela tum kha chu Richard pa khan chulai hun vela chuan localin mana afa te bo kha lo zong hi lo nia ma se Richard te pani chu chirodia ka anin chul chua ve ka wangin kal khata tang chuan nam mol howe motin Richard pa chuan a en liam maya Richard te chung kwa chu ei tur zongin longin thiang kar le lama chuan anin kara pedi chuan beri kha lowa longa ada a Emily pon Richard lo ho hun ngakin longa chuan alo thuwa alo mu thuwa ma se long chu tui chuan zoi muangin a len zela
Peri la chuan longkak na chu tuya ati tlapal no maya Emilin mu thlo chu lo hanga inkar le ta han tuma ma se ti phone na khau deu wangin a thei mai lawa wecha tan chu lo mu chuan rang takin lo hleu phei hala ma se sa ka lo kala lo bei atuma an longkak na hang chuan eng tin tin amo an not bo theya ma se an longkak na chu tuya an ti pilta chumi tel lo chuan khoya ma angkal thei ta lo tuipuya chuan an lang ta ringot maya nakin dewa chuan peri in beria lo kha an huwa an chung ko chuan ein thi mai an thlang ta le ti chuan an eita nakin deuh chuan ri chuat pa khan longleng chu alo huwa rang takin an va pan hnaya lunga chuan afapa te pani le naute lo mu chu an huwa an thi to em tin an va chek wata ma se an lo la thi lo beri an ei khan ni kho khela vina siama ma sen thi em lo ni ti chuan chan chuakin chulai hmun chu rang takin an chua san ta ani